Dr. PC Biaksia Male UPC Pastor Debate Tur ka host don lo van nei thanga Dr. PC Biaksia Mahi ka chen thatak ani pathian thudu tak ania anun pum hi pathian ta na hlan mi ani pathian thu dik nia riat chu tan tlat mi ni in atul chuan amol pho puingam parallel bible asiama athum ma tong kama wangin upa ni na nga rong bol na chaltir hial ani ke chuna bible lelin kha tha ka ti khop mai ama hi tharau mi deuh mai ania arau chan ero ka hriat thiam pui vek lo cross var zoram hun sang sanga phunin hun le tha seng na sa hle tun laya UPC pastor pakhat nen debate an nei tura moderator turin min be seya an debate tur hian ra tha chuakarin lo awangin tilo sok tura ka du thu ka hrila thul theiani to lo thu min hrilin moderator tura min hual thu tukin thlengin ala soi pathian kalo ron photange ka tia debate tilo tura kala du reng thu ka hril ani tilo tura ka du thu ka hril chunga moderator tura min la be sei chu a in thla hrun thu voin tlai khan ron soin thil ti felangai to sia midang kan lo dap mayange a ron tia min du sakna le ka laka be sei na nei dan ka hriatin a zaum ka ti chuti rual ero chuan moderator ka ni angai lo tur chu ka tha huai mai debate an nei tum chung changa ka ngai dan ka soi ser hi ka ron da ve hrim hrim teng pusiam in thil ti tum hi ra tha chu ka ring lo lali su ring tu hi khovela ngai dan thrang nein pom danin ang vek lo ma se I su ring tu kan ni feka hrin khat lali su atanga chuak vek kan ni vanram kan lu na tur chu I su a chau ania doctrine lam hi vanram lu na kailon ani berlowang in hial chiam hian u nau kara in pum khatna ti chia in epna boruak ati pun lun zualang engang point hial dangmala im hin chuangin ka ring lo heng hi khovela soifel chi ni in alang lofa vanram atakin kan la hrefia chau tura ingai zo kang munom thira thlir tum cheu an tamang hei hi khovel thil ani lova tharau lom thil ani sia tilo hram ula ka du pui cheu